min buatsaihna anga ziak tu sang te Ronald FSC bung ni chang som thil thatia tan Krista Isua a chuan siama omin ama kut chuak kan ni sia chu thil thati chu kan omna turin pathianin abuat sai lok ani kan felna finna thiang limna ni tura pathianin afapa Isua Krista min pe ka lo chuan tu ma hian felna kan nei mi lo Krista a kan om ero chuan pathian chuan kan sualna le bol hlona te min mu sak to lovin min theihil sak vek to ani sia chu Krista a kan omna a chuan thil tha ti theina po chu kan lo nei chau ani Krista Isua a oma thil tha tia he khovela kan om chung hian hun mang to tura siam thar kan ni ani hi ma se chu tiang din huna da to ni si hi sual kong zo zok hi kan la thlang ta fan thin ani sia suala kan om reng chuan thiam lo changin chatuana thina a chuan pain kan lo om mai don ani chumi ania wang chuan Krista a pathianin min da to na a hian I om tong u sual le athil ti theina te chu cross a ti hluma chinral vek alo ni to kha pathian du lo le huat tak salbea om to kha min siam that tum lovin cross a khan atihlum mia zok ani kha chutianga pathian du lo le huat tak ni bok chatuan thi na min thlen tu tur chu kan lo thurwal pui reng don em ni le afa pathi na le thole na manga mi hring thara min siam to na a hian chatuan nun na kan nei na turin ilo om reng to zo kang u tun lai thil om zia thlir phei hi chuan muan chan a hun to lo tak zet ti alang reng to si a chuti mai po ni lovin kan thi hun tur kan hremia si lo in ring renga kan lo om hi atulani kan ti sachak na puitlin tuma la phi fo mai te hi a hun to lo hle ani lali su Krista chuan in thuamila sual kalsanin thil tha itize lang u rom bung som pathum chang som pathum le som pali chuna om angin moi takin I omang u zuin buai le zuruya om lovin hur le in ngai manga om lovin in sual le in it sika om lovin lali su Krista chuan in thuam zok ulang in ti sachak na puitlin turin engma in siam su lalpan malsom cheuro se